ole pol tlak thlani som thum tho tran ni kan lo thleng ta reng mai tuntumai hian khovel thu thar langsar zinga Middle East lam thu thar hi kan han thlur bing dewanga tin Russia Ukraine lama te po kan han peng zok tura nga ila kan ngai thlak tak tak ma in han like le sap sap tiang tuna hian Gaza in beina thar ra om le a video ma salama kan puan ta kang khan Gaza mar lama in beina thar hi a chuaka Kamal Adwan Hospital la chuan Israel in be puan thlaka hei hian chanchin anga viau maya Gaza damdoi in laka be pui thlak na firfiak som panga an thi a civil mi an nilawa Hamas chuan mi som nga civil mi thi angin an soi thunga Israel Defense Force chuan nimin cholni khan he Kamal Adwan Hospital laka be pui thlak na hian helpol firfiak silai keng som pakwa an thatti soin civil mi thi an hriat lo thu an soi thunga hei hi Hamas-run Health Authority te chuan a hma in international media then khat te hnena an lo report danin civil mi engemaw zat an thi ni in an lo soi ve thunga cholni khan he be pui thlak chungchanga hian thu chiang engemaw a oma sipai thu nei tu te chuan be pui thlak zo ani hnu a sipai thu nei tu te chuan he damdoi ina helpol dap chuaka be pui an thlak na hi an ti top to thu an soya Kamal Adwan Hospital hi IDF chuan Hamas last base in Jabalia ti an soi hiala Hamas ho khopui top ber angin soi ani hialani firfiak zatam tak helai medical facility a hian an oma IDF ten be puan thlak na hian in ka na lian tak tak te po a thleng hial ni in an soya tin Hamas member tam tak hi damlo le medical staff lema changin ambulance mangten an tlan bowa then khat chu Israel sipai te hian an lo man chuak boka sipai te soidanin October hlatop lama IDF in medical center an be hun ber nu khan helpol then khat hi Kamal Adwan Hospital a hian an kir le ani IDF chuan Palestinian mi zakwa le somli damdoi in pona sipai checkpoint paltlang zinga zahni le somli chu firfiak pola tel nge nia an ngaya wangin an mana tin civil mi damlo zaruk damlo a encall tu le damdoi lam thiam damdoi lam mi somkwa panga te po Kamal Adwan Hospital atanga son chuan ni terror operative zanhila somli zinga IDF fina anrin hel zinga hian mi som panga borvel hi chu nikum October sang ni le somni pathum October ni saria Israel beina alotel to ngei te kha an ni thu an soi zanhila somni zinga hian midang thanem tak hi Islamic Jihad firfiak pol commander te an commander langsar tak tak te po an telani tun thlatir lama Jabalia sipai beitu operative engemaw zat po man an nitel bok IDF chuan firfiak pol then khat chu medical staff le damlo anga inlanin in cheidang lamin stretcher ate an lo in da a ambulance mangten lo chuan tum boka damlo somni pakhat omna group ma saber zinga sipai te chuan firfiak pol niarin hlel damlo lema chang som pathum man chuak bok damdoi ina director Husan Abu Safia po hi hren zinga tuna hian atel mekani IDF chuan Kamal Adwan Hospital be pui thlak na hi Indo Thlawhna atanga Gaza single arrest operation lian ber zinga mi ani thuan soya omje chu nikum October ni riata Israel sipai ten Gaza an be nu khan Israel sipai na be puan thlak na a mun pakhata mi an man tamber na munani IDF chuan October thlatir lam khan Jabalia area hian be puyan lo thlak tana chutarang chuan Hamas sel lo omte daudalin Chhia tumin nasatakin ma an la ani Kartlem tekal ta chung khan IDF yan Kamal Adwan bula mun rang na an thoka hei hi kar top lama damdoi in laka be pui thlak theina tur kong an sial tumna ania hospital chevela hian puak thei thil tam tak Israel sipai te hian an neutralize na thok theilavin an siama an thian faiani operation an kalpui ma hian IDF chuan damlo le ain kol tu te le damdoi lamma thok mi zathum somnga te chu damdoi indanga an hruai chuaka Defense Ministry Coordinator of Government Activities in the Territories Gogat buat sain he malak na hi kalpui ani
IDF chuan 401st Armor Brigade in nimin lam khan kong ni atangin damdoi in hi an pana darkar khat chungin an hual ni in an soya sipai te hian medical center pan na kong puya puak thei thil lian tak tak phum chu an mu chuaka an neutralize bok an clear zela puak thei lawin an siam ni in sipai te chuan an soi Punta kangin Gaza Lamah Kamal Adwan Hospital laga beipui thlak na hi Israel in Gaza abei nuwa mun pakhata beipuyan thlak na lian ber mian man tam na ber ania helai hmuna hian Israel sipai commando engemaw zat an thok luta anjinga hian Navy a Sayeret 13 commando unit member engemaw zat an tela damdo in chunga hian precise activity an kalpuya hemi chung hian Ralthuam grenade handgun Ralthuam dang sipai man rodang engemaw zat an mu chuak ti an puang IDF chuan damdo in chunga hian Ralthuam engemaw zat an man ti soin amai ro chu hei hi atlem zoka atam zok chu he hospital compound apartment le mundang helai chevela hian tam tham zok an man ti soin Hamas te chuan in dona mun atan helai damdo in hi an mangai ti fin fiana thatak ani thu IDF chuan an soya thren khata chuan booby trap te po Hamas hian an kam ni in an soi booby trap ti hi mulzum le hriam hrei mangte silai mangte po nia mihring thi theina turab thang an kam ang kha booby trap chuan ni mai ome operation nei chung hian operative pathum chuan damdo in bula mun atangin mun pakhat atangin Israel Armed Personnel Carrier RPG in an kapa IDF chuan hemi chungchang hi soin Israel sipai zinga hliam anom lo thunga beipui thlak na kalpui ani lai hian chulai beipui ron thlak tu hel lampang RPG ron kap te chu Israel lam hian an kap hlum vek ani IDF chuan damdo ina hian direct in beipui an thlak lo ti soin medical staff pakhat ma target an ni lo thu an puang boka beipui thlak na a civil mi thi an om thu an hriat lo thu an soibok Kamal Adwan Hospital hi tuna chuan na athok to lo ni a soyani a dam lo te an man ruwa generator le damdoi man ro poimo ang chi te abul hnai damdo in Indonesian Hospital a son ani vekani an chua ma hian IDF hian Indonesian Hospital a po firfiak polten bu an khwar lo nan ma an la ti an buang bok IDF chuan Kamal Adwan Hospital Chhia tuma man lak lo thu an soi chuta chuan beipui an thlak zoka sipai thu chuatar landanin Kamal Adwan area hian Israel sipai an om chhun zom zel don ti soin hospital hi firfiak ten omna hmuna tan an man to lo nan ma an la dona an enfia chhun zom don ti an puang bokani Israel sipai chuan Jabalia hmuna Hamas sel laka beipui thlak na dangkal puyani thu an soiboka mase atlang puin IDF chuan henglai Gaza marlam beipui an thlak na chu atlang puin zo thokhat to ti an soibok Gaza marlama rocket panga Israel lama ka alu ani nimin cholni khan Gaza Strip marlama tangin Israel lama rocket panga ka alu ani a IDF sipai pakhat athiboka Thlatam tak chung Jabalia beipui an thlak na chu atop nai to don ni in alang boka enclave atanga rocket ka voi engemaw zat omma se tundin hmona chuan thil thleng lian tham tak Israel tana him lo le Israel ram tana lo ang chi Hamas lam hian an kalpui thei to lem lo ni in alang bok sipai thita hi staff sergeant Uval Soham kumsom ni pahni 401st Armor Brigade tha 9th Battalion a thokania Israeli Defense Force chuan Soham athi na chan hi chiang takin an puang lova Israelin sipai pakhata chan leta ka wang hian IDF chuan Gaza Strip a beipui an thlak nuwa nimin thleng khan sipai jathum somgwa pali an chan ta cholni khan Gaza marlam be thana on hmuna Hamas firfiak pol laka beipui thlak na kalpui ani boka chu beipui thlak na chu na hal brigade sa 931st Battalion sipai ten an kalpuya heta hian sipai pakhat chu na takin a hliam ani ethil thleng hi IDF in Israel sipai ten Kamal Adwan Hospital an bei hnu Gaza marlam Jabalia na tho an ti top don thuan puan hnu ani
Nizan lam khan Israel fighter jet te chuan Beit Hanoun Gaza marlam ma hian rocket launcher an kapa. Hamas tena Israel beina atana an man rocket ka chuana. Rocket launcher Israel fighter jet te chuan an kap Chhia a. Inrin ni khan Jerusalem area vela Hamas lam hian long range rocket an kapa. Chu an long range rocket ka chuana chu Israel Indo Thlawhna te hian an beilet le ani. Nimin cholni khan Gaza Strip marlam atangin rocket panga Israel lama ka ania. Tuntuma hian Israel chimlam Sederot Borvel beiturin Hamas te hian an ron kapa. Hei hi enclave ne na inrina ramri bul maya ania. Tun hai thlainga mozat chunga Gaza atanga rocket an ron ka lian tham berani. IDF taran danian rocket panhi chu an lo kap thla adang pathum chu open area. Mun ol zau taka ka thlak ngai lovin atla thunga. He beina wang hian hliam le chiat na lian thleng report om lo. Chulnia rocket Hamasina an ka hnu hian IDF chuan Gaza marlam kho pui Jabalia muna civil mi la om te chu anom na atanga chuak turin vau khan na thar an ti chuaka. Terror organization helpol silaikeng hetiang pol hian heng hmun atang hian rocket an kapa mi pui om na hmun atangin an kapa. Tun ma in voi tam tak chu tiang chuan an lo ti to bokani ti in IDF Arabic tonga thupuang tu Colonel Avichai Ardi chuan exa aposa civil mi te chu Gaza City in hum him na mun pan turin han nge na hei hi almawasi tuipui kam Israel in apuan in sing te la da na mun mi pui tlan siom na tura arwa man na mun pan turin an ti ani heti la hian Gaza City Hospital Hamas engemozat an oma. Nimin lam khan Israeli Air Force fighter jet te chuan Gaza City damdo in hlui pakhat Al-Wafa Hospital be puyan thlaka achan chu helai hmuna hian Hamas ho an tom ni in an soi. Palestinian media te chuan Al-Wafa Hospital laka be pui thlak na hian mi pasari an thi a mi engamozat an hliam ti tar langin IDF ve thung chuan operative te hi firfiak Pol Sajaya battalion mi le sa an ni. Hamas Air Defense Unit member an ni thu apuang. Firfiak te hi Gaza City Al-Wafa Hospital atana man thin building command and control center tana an mana an om ti soin helai damdo in hi lua ani to lova damlo le thok tu te anom to lova ti ro ani to a Hamas hel hi an tom ni in IDF chuan an soi. IDF chuan operative te hian hospital hlui hi command center le control station atan an mang ti soin Israel laga be pui thlak na rang kal puina atan an lo mang to bok ni in thu chuan siam. Helai mun hi Israel Indo Thlawhna ten an be ma hian helai mun a cheng mi pui te chu in thiar chuak turin an lo ngen to a. Helai mun be na atana Israel Indo Thlawhna ten Ralthuam an ka chua po hi precision missile ni in a target tak kap chi collateral damage omlo theyang berin Israel hian film khur takin be puyan thlaka aerial surveillance ten and intelligence dang mang tangka in be pui thlak na hlotling tak an nei thuan puang ani. Nimin cholni jing khan Gaza City Al Ali Arab Hospital po artillery ka ani thu puan ani. Mase he thil thleng chungchanga hian IDF chuan engma puan chuan la nei lo thunga. Hamas commander te nikum October ni saria Israel chunga poira phlak tak khoi tu te an ni thu IDF chuan soin IDF lesin bethian cholni khan Gaza Strip marlama be pui thlak na le thlona manga be pui thlak na ranga Hamas member som pali velan thi ti soin hengzinga hian nikum October ni saria Israel laka be pui thlak tu zinga khan mi paruk an telbok. Gaza Strip marlam thuk taka IDF hian be pui an thlak meka chungzinga chuan October ni sare sahni somni pathuma Israel be tu firfiak zong chuakin an zui mek boka Israel si peile sin bet te tang kop chuan be pui thlak nan kalpui mek bokani. Israel chuan Indo na November thla thleng khan Gaza hian mi singkhat le sang riat helpol an thatto ni in an soya. Heti la hian Damascus bula be pui thlak na lian tak mai a thlenga Israel be pui thlak na nia soya ni. Damascus bula Israel air strike nia soya hian Ralthuam da na hmun engamozat ka Chhia tan ni le a. Mi engamozat an thi ni in Arab language media te chuan nimin cholni khan an puang hlom.
report a chuan khopui Damascus chhaklam dai fem ara khopui dai fem a puak lian taka oma commercial area ni in warehouse hi drone le missile pahnih hmanga ka ani media report ma sabera chuan mi pahnih an thi nia soyani a Syrian Observatory for Human Rights chuan mi som pakhat an thi ni in an puang thunga atam jok chu civil mi an ni Syrian sarkar hlui ta Ralthuam dana hmun bom mangin an ti chhele ni in soyania Israel chet na ani rin ani hemi chungchang Israel chuan an ti ani thu engma an soilo thung Observatory in Tarlan danin Ralthuam dana hmuna Syria tual chung mi ta chuan Israel in he hmuna cheng te ta na thil hlo om thina thlen thei tur chu tiang ven na tan an bul hnaya Ralthuam da te chu an kap chethin ni in an puanga amero chu Observatory in Tarlan danin tunma chuan bom puana hmun adre area hian Ralthuam da khom na hmun no aw man hriat lo thu an soi thung social media video confirm lo sera chuan poi khoina thlen hnuwa thil thleng tarlan ani a video a hian building pakhat chimlai langa ruang engemaw za tabul hnaya da khom alang boka December thlatir khan helhawin Damascus khopui chu lightning offensive manga an ron nora asata sarkar an paithlak hnuwa Israel chuan puan tawng khan Syria sipai chakna poimo taktak chemical Ralthuam dana hmunte missile air defense air force hmun male navy target te nasa takin ti chhia in be puan thla kani kha Syria military power an Ralthuam chakna za asom sari borvel Israel chuna chhut chiat sakto niya soi ani bok hetila hian Russia Ukraine in beina alakal chhozel maya Donetsk People Republic a chuan Russia in khopakhat an lathar lea Novotroysk ni in helai hmuna hian Russia sipayan luta Ukraine ko tatangin an la ti an soi thu chuan siam dana chuan battle group center 10 Donetsk People Republic a Novotroysk settlement chu an la a hi offensive action hlotling tak an kalpui wanga ni thu an soi Russian Ministry in Tarlan danin Russia sipai ten Ukraine sipai airfield a infrastructure le drone ka chuana atana an mante an bom chhia darkar somni pali chunga thil thleng Russia sipai chet na report hi han ngai thalokila Ukraine lam hian report kim chang an siam lo wangin han puan mai tur alang lova kan hmu vele kan puang vele tura ngaila Russian Battle Group West lam khothlang lama Russia Indo pol te chet na hi darkar somni pali chungin lian tham tak maya kalpuyani a heta hian Ukraine sipai jali somni borvel thila hliam an om field ammunition depot pali ka chiat sakan ni heta hian Ukraine sipai lam hian thila hliam jali somni velan naya armor personnel carrier pakhat lirthei paruk UK siam Brevfat howitzer 155 mm le D20 gun 152 mm angte enclave and electronic warfare station le field ammunition depot pali te Russia chuan ati chiat saka chimlama Russia Indo pol chetna darkar somni pali kal ta chungin thile hliam jani somni Ukraine chuan an naya battle group south malak na hian Donetsk People Republic a Delny hmunte Minkov te Ostrovko te Yatranov te Rasli le hmun dangdanga be puithlak na kalpui ani a heta hian Ukraine sipai thile hliam jani somni velanom ni in Russia Defense Ministry chuan a report a teng pakhat pickup truck pakhat UK in an siam 155 mm te FA-70 howitzer US siam 105 mm M119 silai le electronic warfare station engamozat ka chiat sakan ni tin marlampang le Dnipro battle group chet na hian darkar somni pali kal ta chungin Ukraine sipai zale som thile hliam an oma heta hian Ralthuam engamozat ka chiat sakan ni a chungzinga chuan electronic warfare station panni te tin Netherlands siam square reconnaissance radar te po Ukraine chuan an chana khochak lam Russia Indo pol te chet na darkar somni le pali chungin Ukraine sipai thile hliam za som sari report oma Ministry chuan Ukraine ina an chan za thi za somsari borvel ani thu soin lir thei pathum US siam 155 mm Paladin howitzer te 152 mm Chhia howitzer lai puyang chi te 152 mm D20 gun te Russia chuan ati chiat saknia puan ani
Russian Air Defense te chuan darkar somni palikal ta chung khan Ukraine fixed wing drone somruk pakhatan kap thla ti an puang boka. Ministry na an chin chhia dani na vain kumthum chunga Indo na an kalpui hnu hian Ukraine Indo Thlawhna zaruk somnga helicopter zani somriat pathum drone singthum sangriat zariat le som pathum anti-aircraft missile system zanga somkua tengle armor fighting vehicle dang singhi le somriat pathum multiple rocket launcher sangkhat zanga le pali field artillery le mortar gun singhi le somsari pathum te an ka chiat sakto thuan puang boka he Indo na hian thi le hliam tam takanom towa amai ro chu Indo na hian thiza tan puan te hliam za tan puan te hi ai nang lo zung maya an chan thatna turin an lampol thiza tan puan te an mani lampol thiza tan puan te hi adang lami nei nang lo fo thin ti hi hretel taila Ukraine chuan Russia sipai hi noi lia tanga noi ruk inkar thi angin an report towa tam tham takani hi atak takani em hria tan ni lova Russia po hian chutiang borvel bok Ukraine sipai thi angin an soya chutiang ani chuan he Indo na hian mi noi som borvel an thi to ti na ni dona amai ro chu hi fin fiana taka lova thizat le Ralthuam an ti chetang te hi adik tak tar chua hi thil har sa takani bok ome politikan handu tok photila he channel atang hian tu lai khovel in lum le dan le politics civil velte Indo na chanchin Middle East lam Russia te le hunrang ranga boina angte khovel thil thleng langsar berber tarlan thina ni a dam tein kan omanga kan la puang zel turanga yang ole khatisin khani Phut Mai te se thu thar berin hria theinan he channel hi in lo ngai chang zel don nia